Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bunga chang 14 leh 15 leh 17 te lo ngaithla ang u. Korin thawn hnih bunga chang 14 atangin Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Chumi avang chuan tupawh Krista a awm chuan Krista a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bunga chang 14 atangin i lo ngaithla leh ang. Chang 14 atanga chang 17 thleng. Chuvangin nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh. Tichuan, Krista chuan a chhun eng ang che, a tih kha. Chutichuan, mi fing lo te anga awm lovin, mi fing te anga awm zawkin, in awm danah fimkhur rawh u. Ni te hi a that loh avangin remchana te lei zel rawh u. Chu mi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Min lo hrethiam la kan chhiar zawm lawk ange. Tin, wine ruiin awm suh u. Chu mi ah chuan insum lohna a awm si a. Thlarau a khatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te inbet tawnin, Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaih sak rawh u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Pathian Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hril fo rawh u. Krista ṭih dekin intulut tawn ṭheuh rawh u. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tichuan, Zainah hian ka chhiar kha kan hria a, kan ngaithla a, ka rilru a awm chu thuawi malsawmna, Pathian thuawi hi malsawmna a ni tih hi a awm tlat bawk a. Ka thu chhiar nen chuan a inmil lo kan ti mai thei a, amaherawh chu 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 awm tlat a. Tin, ka testimony Sawi dawn chuanin a thui ve a, mahse keimah hi chuan nimin ang maiin a la nung reng a, chu chu ka sawi dawn chuan a chipchiar ang tur chuan thil harsa a ni a, ka zep zeuh zeuh turah ka inngai mai a, a bul te atanga han sawi chhoh a chak awm em em mahse hunin min daih lo va, i ka sawi chipchiar thei loh dawn lo va, min lo hriatthiam ka duh a, mi tam takin testimony ngaihthlak te pawh kan duh a ni tih. Ka hria a, i min lo hrethiam turin ka ngen cheu ni. Pathian thu awi malsawmna a nihna chu ka a keimah a han intehkhin rual chu a nih loh rualin mahni tawkah pawh Lalpa thu anga ke kan pen chuan malsawmna hi tisa lamah pawh thlarau lamah pawh a awm chiang a ni tih hi i a lang a. Keimah pawh tuna ka lo din theih chhan leh inhma a thu ka sawi theihna chhan hi Lalpa thu keimah a nun ve tawh vang a ni. A hma chuan keimah Pathian thu a nung lo va, tisa dan a nung a. Chu chuan nasa takin min khalh kal a, min ti min ti re thei a, min ti mual pho bawk a. Nimahsela thil hlui a lo ral a, Isua Krista ah phumin a lo awm a. Ka nihna zawng zawng te, ka nihna sual te, ka tihsual te thlengin Pathianin a Fapa Isua Krista ah a lo phum ta a. Chumi avang chuan a lo ral a, a lo thar ta a. Chu a thar van lamin min pek nei ve tu ka lo nih atangin ka nun a lo danglam ta a ni a. Chu chu sawi dawn chuan tam tak sawi tur a awm. Hei Pathian koh lohna lama kal hi tuarna a ni a. Kan hmuh chian em em chu Bible-ah chuan Jona kha kan hmu a ni. Koh lohna lamah a kal a, Pathianin Ninevi ah thu sawi turin, thu tawi te sawi turin a ko va. Chutah chuan chu lama kal lovin Tarsis lam panin lawngah a chuang a ni tih kan hria a. Mahse a um zuitu a nasa em em a ni. Thi nat takin a um zui a, a chuanna lawng ah chhung a awmte hlauin an khat a. Pathian laka tlanbo leh Pathian Thuawih lohna nun hian mi dangte a tibuai thei hle mai a ni. Chutiang chuan um zuiin a awm a, thlin a takin a um zui a, amah lah chu lawng chhungah a lo muhil der a. Midangte koh harh ngaiin an awm a, tho lei Pathian koh rawh tih ngaiin a awm a ni. Chutiang chuan mang anna nasa tak amah avangin a thleng a, bungraw tam tak an paih chhuak bawk a, ih amah ngei pawh kha ih a tawpah paih chhuahin a awm a, nghapui kaw chhungah ni thum a a kem te pawh ti ila a tha awm e, ni thum lai a zu kem a chutah tawngtaina te a neiin a au aw te pawh ih kan hria a, chutiang chuan Lalpa in ah i hre em mai. Ka tir lo meng che a ti chuang si lo va, a luak chhuah eh sangha eh nghapuiin a a luak chhuah leh hnuah pawh Ninevi kal a la ngai a, chutah pawh hreh tak maiin ih a kal a ni. A huat zawng tak te an ni tih pawh kan hria a, chutiang angah chuan mahse Lalpa thu a a tihna ah khan simna a lo thleng a ni tih kan hmu a, tlangpuiin kan sawi duh a, ka sawi duh lai tak chu Lalpa min koh lohna lama kal hi tuarna a ni a, kan bula awmte pawhin an tuar thei. Chu chu chhungkua leh mahni mimal nun theuhah pawhin en ila, Lalpan ti tura min tih te kan tih loh hian kan bula awmte tan pawh tuarna rapthlak tak a lo thleng thei a ni. Chutih rual chuan Lalpa thuawihna nun pawhin midangte tam tak a siam tha thei tih hi a lo lang chhuak bawk a. Jona'n Pathian thu anga a va puan mai khan Ninevi khua chuan simna an lo nei a, an thil sual tih te, an awm dan sual te an hawisan a, chu chu Lalpana hmuhin Lalpa pawhin a thil tum a lam let hial a ni. Chuvang chuan Pathian thu tih mai, thu kan awih mai na hian Pathian rilru pawh a thlak thleng thin a, midangte tan pawh malsawmna a lo thleng thin a ni tih kha Jona Chanchinah kan ngaithla kan hria a, tichuan thuawihna vanga malsawmna Abrahama malsawm ngei ngeina a dawnna pawh Pathian thu i he lovin a awi a, a kalkawngah chuan harsatna tam tak te tawk vein a rilru hriatna danah te han peng ve zauh thin mahsela Lalpa thutiam ramtiam lam panin harsatna karah pawh kalin rinna pa nihna kha a lo chang ta. Chutiang chuan Bible-ah kan hmu nasa em em a ni. Hei mahnia Han sawi ve i ka duh chu harsa Pathian ina i keimahni nuam tih zawngah hi chuan a thu awih hi a lo awl mai a, mahse keimahni nuam tih loh zawngah hi chuan kan tang leh fat mai thin a ni. Zona a har a ti hle te pawh kha a awm ka tih na chin hi a awm ve a. Kei pawh thawkhat chu Aizawl khawpui chhungah khuan kawng dungah tlan la i khaw tawp atanga khaw tawh i veng tawp lehlam hla ve tak a ni Aizawl i A zau ve a, chutah chuan kawngpuiah tlan la, Jakob ho chhungte chu an sualna hriat tir rawh tiin ka hmingpu ka mite chuan in ngaitlawm a, an tawngtai a min zawn a, an awmdan sualte an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sualte ngaidamin an ram ka tidam leh ang tih kha au turin min koh ve a ni. Chu chu ka hre em em a, He misual ngaihdamna changtu mai hian Pathian hi ka hnial ru tlat mai ni. Min ngaidam leh khawngaihna hnathawh changtu ka nih rual pawn ka nuam tih zawng anga min koh loh chuan ka lo tang na hle a. Misual ka ni ti reng chungin ka lo chapo ve leh hman em em a. Khawlaia han fang a, han au tur chuan a au a te hmel kan hmuh hian mi a pha vak lo an lo tam ve bawk sia. Chutiang karah chuan Ka hre em em ta tlat mai a ni. Ka ngawi a, ka hre lo der a. Mahse, a nasa tulh tulh a, ka thinlungah a nung reng mai si a. Ka thiante ho kan rawn a, a tul kher hleinem min tihpuitu ka dap a ni zawk a. Mahse, engmah ka hre lo. A tawpah chuan tawi takin zawl nei ten a thu an lo awi thin zia te, saruak a kal mai te an lo awm a. Chutiang ek ei rawh an tih pawn an lo ei mai a nih kha. A ti, chutah chuan ka hlau te em em a, ka kal ta a, chutah pawh chuan ka la au thei lo, ka aw te rin ve tehlul nen ka ti a, hetah khaw tawpah ka va ding a, motor a tlan a mipui an kal sung sung a, chulai kar a han au chu ka hreh hle mai a, mahsela Lalpa ka haw leh mai dawn, hetiang thil zahthlak khi ka ti thei lo a ni, ka au thei lo ka ti a, mahsela ih. Ka zak a, ka inkhawngaih a, mahse Lalpa thu ka chhung a lo nung chu aw ang ri ni si lo a, ka chhung a lo nung ta chu ka fapa in Kraws a a tlan lai che khan a zak em tih hi zawhna hi a lo thleng hlawl mai a, chutah chuan ka nun zawng zawng hi a khawih a, he kei misual damna tura Pathianin a inpekna leh Lal Isua Krista thuawihna leh. Chu a inpekna min tlanna avanga nung ka nih laiin, chu min zahpui lo a Kraws a saruak a zang phar a khai kana khan min zahpui lo a, chatuana ka nunna turin Pa thu a awi a ni tih min hriattir a. Chutah chuan kei pawh ka au chhuak ve thei ta a. Ka kal zawng zawng a thui mahse ka taksa na pakhat mah a awm lo va, ka chhungril nun hi a nuam veng veng a, Lalpa thu awihna hi malsawmna a lo ni tih hi ka taksa pawh a ti dam a ni. A ropui ka ti a, chutiang chuan thu awih hi malsawmna a lo nihna te ho te anga langah pawh ka hmu ve a ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Tichuan, ih, muhil, mitthi zinga muhil Tunah pawh hian Lalpa ringtute, ringlote zinga awm a, ringlote nun ang maia lo awm palh te kan awm ang tih hi Lalpa thu hian a hlau hle niin ka hria a. Chutah chuan nang muhil meng la mithi zinga ta tho rawh, tichuan Krista chuan a chhun eng ang che a ti. He i enge ni helai phai tahan tlanga awm te inti teh ang. Hetah Kristian Zofate hengte pawh kan sawi tel duh chu Ringlo mite zingah kan awm a, ringlo mite hian kan Pathian biak khi a danglam in an hmu em kan nunah hian? Kan khawsak danah te hian danglamin min hmu em tih hi kan in en a van tha em? Tin hei chawlhni ni Pathianin i kan chawlhna tur amah kan biakna tur ni min pek te tunah chuan biakinah te kan hmang thei lo. Mahse hun a rawn awm leng a, heng ang te pawh hi inrinni a awm ang hian Inrinni ah hian inbuatsaih in ringlo miten an tih ang mai a, ni pangngai ang mai a hmang lo tur hian kei chu helai tlang te pawh hi ka chah ve duh a ni. Kan Lalpa kan biakna tura hun ni serh Pathianin min pek te hi ngai pawimawh thiam ila, kan Pathian biak hi a na mai lo a ni. Kan thil tih dan thin pangngai ringlo tena ni an hman pangngai ang mai a, ei leh in thu ah pawh, bazar thu ah pawh kan ti teh ang. I ngaimawh te pawhin ti mai thei. Mahse, Lalpa mite kan nihna hi a ni min pek kan hman danah te hian a lang chhuak alawm. Chu chu kan hman pawimawh ka ti a, i mithi zingah kan lo muhil ve palang tih a hlawm em em a ni. Meng a thawh a ngai. Muhil meng la tho rawh a ti. Chuvang chuan i keimahni nun hi a thawh harh a ngai a, mithi zinga ta tho rawh a ti. Chuvangin kan thawh harhna tur hi kan in en a ngai em em a ni. Kan kan chhiar tak zelah khan kan hmu a, chutichuan mi fing lo te anga awm lovin, mi fing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u a ti a ni. Kan awm danah kan fimkhur a ngai a, mi fing lo, mi â a tih chu Bible-in i Psalm sawmpalina chuan mi â chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti. Tin, Lal Isuan tehkhin thu a sawiah khan Mi â kha chu thu hria a zawm lo ṭiau, enge ṭiau vei vut chunga in sa ang kha thlipui a lo ti a, tui phone ten a rawn nam a, a keh chhe nghal mai a ni. Chutia ang chu mi fing lo te awm dan mi â chanchin a rawn sawi a, mi fing te erawh chuan lungpui chungah in an sa a, thlipui a lo tleh a, tui a lo phone a, a rawn nam sawk sawk pawhin a tlu ve lo a ni. Chuvang chuan Pathian Khawngaihna kan chan, Lal Isua Krista inpeng leh a thihna leh thawhlehna, hei hi amah tana kan nun letna tur atana min pek a ni a, kan chu chu kan hman a pawimawh em em mai a, mifing lungpui chunga in sa, eng ang pawhin khawvel hi rawn nang sela, Eng ang pawhin rawn su sela, nghing ve lo nun hi i nunah hian a awm a ngai. Chu chu mifing te awm dan a ni. Tunah hian khawvel chu kan hre reng a, i thusawi apiang pawn kan hria a ni deuh mai a. Khawvel chu hri in min khawih a, hlauhna in min nang a. Mahse heng zawng zawngah hian Lal Isua Krista neitute tan chuan A hlawm lo tawp e tih lam a ni lo, mahse nghing lo, Lalpa kan nei a ni tih nghing lo hi awm. Chu chu a pawimawh em em a ni tih hi kan sawi leh duh a, chutah chuan thlarau lam hla te inbe tawnin fakna hla te, kan thinlungah Lalpa chu hla sak sak a tingtang kaihsak tur tein Thu in min fuih. Tun hunah pawh biak bukah kal thei lo mah ila, helai hmun atangin thlarau lam hla te in be tawnin Lalpan hun tha min la pe hi a lawmawm em em a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. He hun ka hmang hi kei pawh ka lawm em em a, i kum te a lo kal ve zel a, Pathian nena kan intawnna hi kum 30 a lo ni ve dawn ta a, mite nun inpekna te, miten Lalpa an hmangaih dan te ngaihtuah chuan ka ka la hmang tem em em a, rinna ah pawh ka la naupang hle a ni tih kha. A hriat a kum 30 vel. Amaherawh chu ka nun hi Pathianin a ti danglam a, khawvelah ka tlan thin. Pastor inah chuan ka sei lian a, zirtirna tha tak dawngin kohhran thil ah te pawh ka inhmang ve thin a. Ramthim an tih ah te pawh Christmas te hmangin Pathian khawngaihna avangin ka kal ve thin tleirawl hun te. Mahse kan nunah Thil min rawn dengtu a awm a, kan tum loh dan ten nun a rawn man a, chutah chuan mahni inkhawngaihna avang te, beidawnna avang ten ka nun hi ka tum loh lamah ka pen ta a ni a. Chutiang chuan ka nun tihlim tur hi ka dap ka dap a, ka dap zel a, mahse ka dapna lamah ka chhe tial tial a, khawvel thil kan tih te, hlimhlawp thilah te tlanin Hei zu leh sa hmunah te, ruihhlo khawvelah te ka nun an tla lut ta a ni a. Ih tuna sawi hi chuan a awih awm loh leh ling tawh zawk a, tam tak phei chuan sawi sawi pawh tul an ti lo. Mahsela ka damna ka sawi dawn hi chuan ka natna ka sawi a ngai. Ka nihna sual Seol natna chu Krista thisen avangin silfai a ni tawh. Mahsela tunah hian Chung ang thil chu ka damna min ti damtu chanchin ka sawi dawn chuan a he mi ka tihsual nasat zia te pawh hi ka sawi tel ve zauh hi a ngai thin a, ka natna ka sawi khan ka damna hi a chiang thinin ka hria a. Chutah chuan nasa takin chung sual chuan min khawih a, ka taksa a ei a, ruihhlovin min ei chhia a, hmel pawh mumal pawh pu thei lo, nun phung pangngai lo takin hmeichhia an awm dan tur A ni lo a ni kan awm dan kha. Mahse chutia ang chuan beidawng takin ka awm a, ka nun hi mahni ka inkhawngaih a, nula tlangvalna kawngah te rilru natna te kan lo tawk a, a chip chiarin sawi lo mai la. Chumi inhnawh khah tum chuan ruihhlo khawvelah te pawh kei pawh ka lo pen lut nasa em em a, chu chuan ka taksa ei chhia a, ka rilru a ti chhia a, ka thlarau a ti chhe bawk a. Nasa takin ka nun hi min ti chhia a ni chung thil chuan. Mahse, Pathian mite avangin Lalpa thu awia a thu hmanga misualte hnen thleng phak chanchin tha tih team pakhatin an kalpui a, El Bethel team ten. Chutah chuan misualte hnen min rawn hrut a, lamlian leh daia mi beidawng te, ramsa kawlh ang maia mahni chhungkua pawh awm hlei thei lo te, mahni nawmna zawnga tlan thin te nun an rawn hrut ta a. Chutah chuan He Pathian hmangaihna in a khawih tawh te nun hi ropui ka ti a, an mitmeng te hi hmangaihna in a luang liam a, midang te chhan chhuak tur hian an hun hi an lo pe phal khawp mai a. Chutah chuan keini pawh chutiang hmuna kan awm lai chuan team te leh nu thenkhat te rawn kalin keimahni khawvel chim ang ang kan lo rik bual pual tawhna hmunah chanchin tha an rawn keng a, Pathian thui min rawn hrilh nghal chawt lo a, an an speaker phei chu lem a rawn chang hial a ni. Lem a rawn chang a, kan hmu thiam lo. Kan lo thu a, hnaih takin min rawn thut a. Tawngkam tha leh mawi hnai pawh thiam miah lo mahse min bum tho a ni. Mawi hnai pawh a thlu chuang lo. Forila tih hmangin a rawn che rawh tawp mai ni. Lenpuia te tikhan min rawn sawm. Mahsela, a lem chan thiam loh hle lai pawn Lalpan hmanrua lo hmang tlat a, a chhungrila hmangaihna kha Pathianin a hre tlat a. Tichuan, keimahni nunah chuan a kan lo welcome vak lo, kan lo lawm chiam lo a, mahsela midang daih emaw kan ti a, a hmain midangin kan thianten lo kalpui tawh tawngtaina nen mahse engmah kan hre ve si lo a. Chutih lai chuanin mak takin kan thiannu mah hretu lo kal a, kha kha nizana tawngtai passin a rawn ti ta mai, kan hlau em em a ni. Mahse a tuk lawkah tikhan aw chumi zan chuanin pawnah a team te lo dah a, nu thenkhat ten an zui a, An lo lut a, han ko a pawn a awm te. Kan ke an vuan a, mittui tlain an tawngtai a. Ka ke an mittuina a far hi a thlawn lo va, he tahan tlangah hian Lalpa thu sawi theiin ka lo awm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ropui ka ti a, mite hi an inpe em em a, lamlian leh daia misual thi mai tur te, sualin a phuar a saltang te hnenah an hun te pein chung hote hnenah chuan chanchin tha sawi turin an lo kal a. An tawngtai tuan ni nge, tu ka ni nge pawh an hriat loh ten mittui nena an tawngtai theihna kha ropui ka ti tawp thei ngai lo va. Anmahni hi hre lo mah ila Lalpa hnenah anmahni vangin lawmthu ka sawi thin a ni. Chutiang chuan an mittui tlaina ka ke a far chu thlawn lovin hmun hrang hrangah Lalpan a a chanchin tha avangin min hruai ve ta a ni. Chutiang ang chuan a hnuah kem lut tur ten min sawm a. Hei thlaler tui va lawng tih te khan rawn sa an rawn thlang a, kei tleirawl chhuah laia hei kan hria anga helaiah pawh lo kal tawh Pu Zadawla mitdel kha bia hmun pakhat a an sawmna zai turin min sawm ve a kohhran chuan chutah te chuan thlaler tui va lawng tih te kha ka sa ve thin a, an sak ka nun khan Lalpa ngai lo bawk a, ah sak nalh ve tum ringawt kha ka ni ve mai a, ka nun hian Lalpa chu ngai ni ti ve vung vung chung khan Ka nunah pakhat mai ngaihna ka nei chuang lo va, Lalpa kha i ka tlan vel kha a ni a, mahse khami zan khan mak tak maiin Lalpa i kha hla tak mai kha a rawn thlang ta tlat mai ni Speaker khan Pathian fak hla i sang awm hiang, thlaler tui valawng tih kha i sa thiam em? min rawn ti chat mai a, Lalpa hi a van fingin a van ropui em? Mi chau te hnenah hian inpuan hi a van chak thin tak em? Keimah pawh nun beidawng tawh tak leh sual hliam tuar a, Khawvela beidawng taka nun ngaihna pawh hre tawh lo a, kan tal mai mai lai khan thlaler tui va lawng tih hmang khan min rawn um zui ta tlat mai a, E ka pu helai hi zu hmun a ni a, kei chuan i Pathian hla ka sa thei lovang hre mah ila, thiam mah ila ka ti a, an han sa a. An lo thiam chiang bawk si lo a, kei lo hretu ta kha chuan ka lo sak pui a, chang hnihna kan sak lai chuan sual vanga lungngaihna ka tuar ni hian ka nun hian Lalpa chu ngai a, min hnemtu ka vai khawhar hian ka chau si, ka nun hian Lalpa chu ngai ni tih chu ka sak pui lai chuan ka ngaih chu Pathian a ni. Lalpa a ni ka ngaih tih hi ka hre thei ta a ni. Chutah chuan rawngbawltu hnen chuan ka pu, ka nun hian Lalpa ngai ni tiin ka tap zawih zawih a, mahse thian tha ten aw lo lungpuam an han tih khan kan inthing harh leh deuh a, mahse chutah chuanin ih Kemah te lo kal ulan tih kan duh mai lo, kal pawh ka tum lo. Mahse in Kemah chuan engin sawi Lal Isua Krista thi tho leh tih vel kha mi te kan ti vel a, aw ni e, chu chu kan sawi ber chu ni an tih pawn a ka hre vek tawh alawm. Ih ka khawngaih ve thei lutuk, mahse sim hi ka duh a, chu chuan min ti sim ringawt si lo lam te ka lo ti mawlh mawlh a, nasa takin kan in ah hnial a, mahsela kan thiannu a lut ta, tah chuan ah Christmas leh kum thar inkar sangkha zuk a sawmriat pakua kum a ni a, chutah chuan ka rilru a hreawm chho ta hle mai a, chumi karah chuan kem a lut turin kan inah min rawn zawng chhuak leh ta a ni. Chutah chuan kem-ah ka lut ve ta a, an thusawi te ka ngaithla eng em em ni pawn ka hre lo, ka hriat bak an sawi bik pawh ka hre chuang lo. Amaherawh chu ih a lem te an ziak a, e khai ka nun a hreawm lutuk a, kei ka chhe vek dawnin ka inhria a, thih leh thih tia lut ve kha ka ni. Nimahsela an thusawiah engmah thatna tur ka hre lo ka ti a, Deputy Speaker-in thu a sawi laia kan group kan awmkhawmnaah chuanin a thusawi kha a dang hre thei tawh mang. Khan Pathianin sual a ngaidam lo, keinin sim kan tih hi sim a ni ngawt lo tih vel a sawi kha ka hawt ta em em mai a, enge maw he camp chhungin ka luh chhan ve niang aw, Pathianin sual a ngaihdam bawk si loh chuan ka ti a thusawi dang ngaithla thei tawh hek lo i ka thinrimna khan min luah ta vek a, chutah chuan haw turin ka insiam a, chutih lai chuanin speaker te pawn ko a chawhnu lamah umm. Sermon hall ah thu ngaihthlak tawh tur a ni e an ti a, speaker an ko a lo kal a, e engei an te rawn ti a, en pawh ka en pe lo, haw turin ka insiam tawp a, mahse chawhnu ngaithla leh phawt lei theih lo a nih chuan kan dil sak ang che nga an ti. Chutah chuan kan han ngaithla leh ta a, i thu an sawi tirh te chuan ka rilru hi ka pe lo reng reng, haw tur ngaihthlakin ka ngaithla, eng pawh hi ka ngam vek sualin Min lo beih nasat dan chu min chhuah a tum lo reng reng. Pathian hmangaihna thu hi hre thei lo tura ka rilru hi siam a lo tum tlat a. Chutah chuan i haw tur ngaihthlakin ka ngaithla a. Pathian khawvela hmangaih em em tih a rawn sawi te chuan a ka hre vek tawh sawi vat vat rawh ka haw dawn tih vel bak hi ka rilru hian a awm lo reng reng a. Mahsela chuta rawn sawi chhoh tak zelah chuan i Mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni a tih lai hian eheu Speaker si van sawi sual ve, mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thih chuan mi zawng zawng chu an nung a ni mai lawm mawle, enga tinge maw thi tih tlat chu ka ti a, vawi hnih vawi thum a rawn tih naah chuan ka bula mi hnenah chuan chulai chu a awm a mi ka ti a, aw a ti a min rawn keu sak a, kan chhiar chu a lo inziak kalh a. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni, a ti a. A dawt leh ah chuan, Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh tan chuan an nun tawh zawkna tur a ni, mi zawng zawng thi aiin a thih ni tih hi a lo awm kalh mai si a, mak ka ti em em a. Chutah chuan a hmaa ka ka lo hmuh thin i ti mai, Isua Krista an kheng bet khang te kha ka ral thlir mai a kha, mak takin ka nunah hian a lo thleng ta tlat mai ni. Chu chu Mak ka ti ringawt, thil dang ngaihtuah dan pawh ka thiam chuang lo. A va mak ve, mi zawng zawng thian mi pakhat a thi. Chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Mi zawng zawngah chuan Lalhriatpui mi sual hi a tel ve tih ka va hre ve ringawt ta mai nih chu. Chutah chuan tawngtai tur a ti a, speaker in tawngtai tur a tih khan engtin nge ka awm pawh ka hre hman lo. Ka bawk thlawp a, Chutah chuan sawi tur dang ka nei lo, ka tawngtaina ah chuan Lalpa, keimah i lo ni maw? ka ti ta ringawt mai ni. Lal Isua Krista thihna ah khan Pathianin min lo telh a, ka thihna a ni tih a lo puang a, mi zawng zawng thihna, Lalhriatpuia pawh a tel, ka thih aia thi tho leh tan nung mai tur ka ni tih ka inhria. Chu chu Pathianin min hriat thar tir, a mak ka ti em em a, Lalpa kei misual hi min lo la ngaidam duh a ni maw? A van mak em? Mi tenawm mi bawlhhlawh ka ni, i tan a nun chu sawi lo. Nu leh pa tan pawh nung zo lo. Mi Zoram ti mualphotu zinga mi ka nih hi Lalpa mi bawlhhlawh ka ni ka ti mawlh mawlh a, ka tawngtai a. Ka rilru a rawn harh leh chuan hla an lo sa tawh a, i chhandamtu nak thianghlimah chuan thisen leh tui lo luang chhuak. Ka thinlungin theihnghilh suh se misual faina lui tih hian lo sa a, misual faina lui, misual faina lui, Lalhriatpui faina lui, Lal Isua Krista thisen hi ka faina lui a ni tih ka lo hre ve ta a nih chu. Chutah chuan ramhnuaiah Bethel tur a ni a, chutah chuan kan kal a, ka bula mi hnenah chuan khawngaih takin i hma leh Pathian hma hian ka lo sawi ve lawk mai a, mi pangngai enin min en a kei chu hmeichhe bawlhhlawh hmeichhe sual ka ni a, tenawm tak ka ni mahsela tunah hian Isua avangin ka dam a ni tih Ka inhria a ni ka ti a, ka hrilh mawlh mawlh a tichuan a ni pawh tapa ramhnuaiah kan inkalsan ta a. Chutah chuan Lalpa ti hian mi thianghlim ka lo ni ve mai maw? A van ropui em tiin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Chutah chuan mahse ka sualna te ka tihsual a tam rapthlak bawk si a, ka tihsual te hi ngaihdam dil dawn ila ka va dil seng dawn lo em? Miten min awih thei lovang tih hi ka rilru a lo awm a. Mahse hla ka lo hriat ve tak mai hi Lalpa hi tha ka ti a, chutah chuan hla ka hriat ve tak mai hi min rawn hrilh min rawn hriat tir a, ka sual bawlhhlawh khuh turin i khawngaihna tawk tih hi a rawn thleng ve ta tlat a, ka sual bawlhhlawh zawng zawng te, chhang zawng zawng te kha Lal Isua Krista kha kha ka tan a tawk a khuh turin a tawk a ni tih min hriat tir leh ta a, chutah chuan tawngtaina hmunah inhlan ve in ka tawngtai a, ka aw te chhang vek a. Chutah chuan ih kan inhlanna kan neih zawh khanin sermon hall ka panna ah chuan Satan tunah chuan i ta ka ni tawh lo, Pathian ta ka ni tawh a, i mualpho ve thung tawh dawn a ni tiin ka ka cho ve a nih chu. Tunah chuan Lalpa ta ka ni tawh ka ti a, tichuan Pathian fak ve turin engtinge Lalpa tan ka nun hmasak ber ang ka ti a, an lam tualah chuan an lo lam mup mup tawh ka va lam ve a. Min a a mak khawp mai kan rilru hi khati lai khanin speaker khan min rawn kheuh a, i zai dawn nia aw rawn ti ta mai a, ka da leh ta maw tih mai tur hian kan hlauthawng hman a nih chu. Mahse khatah khan indona a lo intan nghal daih tawh a, Lalpa ina i a a ropui ka ti em em chu tunah ka chhuak chiah a, ka inhmu ve a Lalpa nen tih kan intawng chiah a, ka nun ka ngaih ka mamawh kha Lalpa a ni a, ka tan a inpe a. Chu chu ka hre thar ve chauh a, zaina hun mipui sang tam tak hmaah min rawn pe a, tawngtaina hun nen ka hmang ve nghal a. Chuta tang chuan kan ram inti teh ang Zoramah chuan misual a piang thar, hmeichhe sual tih kha a lo khat ta a, chu hming chu ka lo pu ta der a ni, misual tih tun thleng pawn a ni. Tunah pawh hian thusawi lo ngaithla pawt tunge tih inzawh chuan a A kal a kal anga a tawpah chuan ih Zoramah chuan hmeichhe awm tha duh lo te kan kohna chu KS te a lo ni ta a, e misual piang thar kha maw tih mai pawh KS piang thar kha maw tih a lo ngai tawh thin a, ka tar keuh keuh a Lalpan min dam tir a nih pawn chu chu a awm reng tawh dawn, mahse vanah erawh chuan a awm tawh ngai lovang. Lalpa in hming thar min thlak sak chu khawvel in KS tih chu Kraws ah khen be a ni tawh. Kei ina KS ka tih chu Krista sipai alawm min ti. Hallelujah! Lalpa chu fak. fakin awm rawh se. Chu chu tun thleng hian i min an rawn tih palh a ni maw, an rawn tih luih a nih pawn mak ka ti tawh lo va. Van Pathian hian sipai tha ber leh fel ber ni lo mah ila, a sipai atana nung tura ko ka ni tih hi ka hria a, ka lawm em em a ni. A ropui ka ti a, chung ang chu a nep nawi tam tak a awm a. Hmelma pa hian min chhuah hi a tum lo nasa em em a, mahse Lal Isua Krista thisen zarah kan nihna zawng zawng hi phelin a awm a, chu sual bawi ata chu min chhuah a, Pathian hmangaihna chuan tlin loh a lo nei lo va, mi sual ber kan tih te pawh hi a lo tlin a, chutia ang chuan Pathian hnathawh ropui avangin kan nihna sual zawng zawng nen kan tih sual te nen a fapa thihna ah chuan a lo a thi a ni tih min lo puan sak a, phumin a lo awm a, thil hlui te a lo ral a, a thar nun thar a fapa Isua Krista nun min pe a, chu chu kan thlarau vah lo nungin mi tharah min lo siam ta a ni. A ropui ka ti a, zar inah hian heng tiang thil ka han sawi ve leh thei te hi ropui ka ti em em a ni. Ka nun hmasa ah chhiar tlak a awm lo va, mahse chhiar tlak loh avangin chhiar tlak nun min lo pe ta si a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian mi tam tak chuan chhungkhat thiante pawn sawi sawi a ngai tawh a mi an ti thin mahse i Lalpa hian sawina hun hi min la pe zel a, ka tan phei chuan nimin ang lawk khan a la thar reng a ni. Ka hmanlai awm dan sual te kha a tha lo mahse khami kha theihnghilh a tha ta ang mai a, i chapo turin min ti lo, chapo theih pawh ka ni lo, misual ngaihdam a khawngaihna changtu ka ni tih hi nitinin hre thar zel turin min duh a ni. Tunain Pathian hmangaihna chuan mi zawng zawng tan hna a rawn thawk a, i misual leh mi hnuai hnung per tan pawh a thawk a, mi ropui leh mi fing, mi tha te tan pawh a thawk a, kan thatna leh felna chhuan tur kan nei lo. Lalpa hma tling zo pakhat mah awm lo va, kan bawlhhlawh vanga tumah hnawl a nei bawk hek lo va, a khawngaihna chuan mi zawng zawng tan hna a rawn thawk a, misual per te pawh hi a chanchin tha sawi tur hian nimin a thlir lo a, tun a ti a, nimin a ka tihsual a ni mai lo, a thlir mai lo, vawiinah hian amah nena nung dun kan nih chuan miten kan sualna te hre reng thin mahsela Lalpa chuan a theihnghilh tlat a ni. A ropui ka ti a, tunah pawh hian i chipchiar taka sawi te hi ka la chak reng tho, ka testimony hi ka keimah pawhin ka sawi ning thei ngai lo va, Isua misualte hnenah a lo kal a, misualte chhunga a lo nung duh hi a ropui ka ti tawp thei lo va, chuvang chuan Tun hunah pawh hian i Lalpa ina hun min pekah hian lo enge ni lo ngaithla duh te an awm avangin kan sawi lo thei lo a ni a, a chipchiar chuan sawi lo mah ila hei tam tak chuan chanchin te pawh inhriat chian kan chak mai thei a. Aizawlah Mission Vengah ka awm ve a, Mission Vengah Presbyterian Kohhranah ka awm a ni. Fa pakhat ka nei ve a, chungte pawh chu nasa taka sawisak a paih tum ka ni a, mahse Lalpa kut hi tuman kan dal thei lo va, ka tana vantirh koh tha ber a lo ni a, Pathian hi tha ka ti, a ropui ka ti a, kei chuan ama min pek ngei pawh hrethiam lovin min pek dan kawng kha a mak bawk si a, sual vanga ka nun kala awm a ni mahsela keiman ka thiat thei tawh lo, chhe tihchhiat vek ka tum lai pawhin Lalpa kutin a lo chelh a, a mak em em a, ka nun kawng hi a lo hre chiang em em a ni. Chutiang chuan sangkhat zakua sawmkua pakhatah pasal ka nei a, kua khat March ni 14 ah ka nei a ni. Chu chu nikum hmasa khan min kalsan tawh a, Lalpa hnenah i thla thla leh hi kum hnih min kalsan a tur a ni tawh. Pathian min pek te hi a mak thei lutuk. I kum te pawhin upa hlei tak kan ni. Kum 25 ka pel chiah ka au ka hmang zo chiah tiin ka nei a, kan pa chu kan inneih chuan kum 68 a ni a, kan inthlau ve hle a ni. Kum 28 chhung kan innei a, Lalpa min zirtirna kawng a ropui ka ti a, ka pasal hi ka tan vantirh koh a ni a, ka ama rawng ka bawlna tura Lalpan min kalpui turin min pek a ni a, kum 95 mi niin ka thlah liam ve a ni. Chu chu a ropui ka ti a, mi chuan mak pawn ti a, kei pawn mak ka ti tho a, Lalpa hi mak ka ti em em a, Pathian mak a a lo nia. Ka tih theih loh tur te min tihsak a, i a ropui em em a ni. Ka nun kawngah hian sawi tur a tam ve em em a, i Lalpan min hruaina ka rah chin bak hi sermon pawh ka thiam lo. Zaina pawh ka lo hetlai ka din dawn khan Lalpa mak ka ti hle mai che ka ti. Mi tam tak a nei, mi thiam tam tak a nei a. Mahsela, Pathianin khawvel thil chhia te, thil hmuhsit awm te a thlang ve tlat bawk si a. Tun hunah ngei pawh hian hetia lo ding hi thil hmuhsit awm mak tak a ni. Mahse, Lalpan min hruai a, mak takin min pe a, khawvel ngaihdanah chuan kan nun te tha lo, pasal upa tak nei thei turah pawh min ngai lo. Mahse, Lalpa hian a lo ti thei a, a tih theihna Thlarau Thianghlim in nei ang a, thil tih theihna in nei ang a lo thlen hun chuan a ti a. Chuvang chuan ama nun neih chuan theih lo a lo awm lo. Chuvang chuan kan theih lo emaw kan lo tih hi Setana mizia a lo ni a. Lalpa hian a thei a ni tih hi ho te te anga langah pawh a lo a lo chiang tial tial mai a. Chutiang chuan ka nun kawngah mak tak tak a lo thleng a, van nun ka tem theihna tur te hian keima lawm zawng te pawhin min hriahsak Phal tlat a Lalpa hian van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir thin tih hla te an lo phuah a, van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna te min hriah sak. Chutia ang chuan Pathianin min hruai a, thil Pathian ina i van lam lunghlu min thawnna a tuamna kawr hi chu a mawi lutuk lo fo thin a, a chang chuan a hlawm deuh ro amawni tih tur te hi ni a, mahse a chhungah Lalpan lunghlu kan tana tha hi a lo tuam tel thin a. Lungngaihna te harsatna te kan tawh pawn khawvela kan tlan lai kan tawh dan nen a inang tawh lova, Lalpain thuchah ropui tak a chhungah lo dah thin a ni. Harsatna te hian min ti chhang thin a, lawmna ringawt te, nuam ringawt te a lo ni lo. Lalpa kawng, Kraws kawng kan zawh nain kan Lalpa hnung kan zuinah hian Kraws kawng kan zawh a, hreawmna te harsatna te pawh awm ve ngei e. Mahse chu erawh chuan chhungril a siam thar a, chu chuan min ti chhel a, Lalpa nena nung dun dan te min lo zirtir thin a lo ni. Zainah pawh hian he keima testimony tawi te ka han sawi ah khan keimah anga harsatna lo tawk ve thin tawh te in lo awm em? In lo ngaithla a nih pawn Pathian a hmangaih em em che, a hmangaih em em cheu tih hi ka sawi duh a ni. Mi tha te pawn mi eng nge ni tihsual nei lo te pawn Lalpa Khawngaihna bak hi chhuan tur kan nei chuang lo a ni. Chuvang chuan zan inah hian Lalpa duh dan angin Pathian lawm zawng eng nge tih ngaihtuah thin ro a tih kha chu chu ngaihtuah chungin kan nun kan hmang zel dawn nia. Hun a tawi avangin khang zawng kha ka sawi theih ni se, kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.